Pathian chu thianghlim i ngaithla ang u. Psalm number 43 na changa Psalm number 43 na changa Aw ka nunna engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu. Hmun khata mi chhiar leh teh ang, Korin thawnkhat bung thum chang 21. Korin thawnkhat bung thum chang 21. Chuvangin tuman mihring chhuang suh se. Engkim hi in ta a ni vek si a, tuman mihring hi chhuang suh se, engkim hi in ta a ni vek si a. Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle khi sana chu a ban a phar du tawh mai a, hmarawh chu ka hmanhmawh thiam chuang lo va. Hana mai mai pawh an tlaivar alawm mawle. Hana miah lo dam ver vawrin a dup ah hian inthu tlaivar tum ta zawk ila a nuam phian ta ve ang. Awle zanin a ka thi ka rilrua sawi duh ka neih chu Pathian beisei rawh tih hi a ni. Kan ramah hian thalai te leh kohhrana inhmang tak tak te pawh kan niin ka hria a. Pathian aia khawvel lam beiseina ah rinna nghat zawk kan tam ta khawp mai. Chumi awmzia chu, chumi awmzia ka thinlunga lo lang chu hei a Mahruaii te an awm a, min ko khawm a Synod hmunah i rin aiin HIV a darh nasa tawh tih an min hrilh a ni. Kohhranah a thleng tawh an lo ti a. Chu chuan ka ngaihtuahna a ti thui lutuk. Thalai rual nu leh pa, naupang duhawm tak taka kan ngaih te pawh positive an lo ni ta tlat mai. Tin chu mai ni lovin kohhrana inhmang tha tak tak, fel tak taka kan ngaih ten sumdawnna an han kalpui a, ke an han pen a. Chutah chuan Burma kawl hovina sumdawnna chuan engkim a leng vek an tih ang mai hian Kan sumdawnah hian engkim a leng vek ta em ni ang? Hausa thut thut te, hausa thur thur te kan lo awm ta. Chutiang ang te kan ramah kohhran mi ah mi pawimawh rawngbawlna pawimawh tak tak chelh te pawh hi kan lo awm ta a maw ni aw tih tur hi a lo ni ta a. Veng tinah ka kalna ah chuan an lo sawi deuh zel. Kan tui, kan zai boruak te hi a awmzia kan beisei ang a thleng thei hauh lo tih te rilru ah a awm a ni. Tin chu mai ni lo chuan Covid an rawn ni a kan inkhawm hlei thei lo va. Kohhrana rawngbawltu te ngei ngei te nena kan inbiakna leh kan infawnna, kan inkawmna ah pawh A hei inkhawm chu thei tawh a, inkhawm chu kan la tlem khawp mai a maw? Kan ti hram hram chu a ni. Mahse maw kan lawmna em em chu Pathian ram hi rin aiin a lut tha tlat. Kan lawmna te hi thlarau lam ni tawh lo hian thil pekah te hian kan lawm ta zawk em ni ang? Eng hi nge kan inghahna ni ta? Eng hi nge kan beisei ni ta? tih hi ka rilrua zawhna awm a ni. Tin, chu mai ni lovin min betute a kan ina lo kal te, min kotute pawh an ni ang. Chung ang reng rengina an sawi chu beidawnna an hmachhawnna hi a lo ni zel a. An beidawng ngawih ngawih mai hi a na ka ti khawp. Pu Hrekima'n rilru hrisel a sawi a, a ngaihnawm ka ti. Mahse, ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, kei a sawi thiam chi niin ka hre lo va, Pu Hrekima sawi ang kha. Nimahsela, chutiang lam zawng kan ngaihtuah kan ngaihtuah a, kan ram thalaite leh Kohhran mitena kan mamawh nia ka hriat chu ngaihtuahna dik ka ni. Ngaihtuahna dik kan hman a ngai. Vawinia hian kan ramah hian cancer avanga thi hi kan tam lutuk. Engatinge cancer a thi kan tam kan tih chuan kan ngaihtuahna a dik lo. Cancer chu thih ngei ngei natna turah kan ngai a. Mahse, thih ngei ngeina tur hi a lo ni lo. Sangni leh 70 ah ka cancer a. Kalkatah ka in enkawl a, Aizawl atanga lo chhuk thla te. Tin ka lo hawng a, cancer patient te nena kan inhmachhawnna te, cancer thar ka hnena lo kal kan titi kawng hrang hrang atanga ka chhut hian Mizoramah hian cancer hrikina a ei hlum ni lo, beidawnna avanga thi hi kan tam zawk in ka hre ta tlat mai ni. Cancer veite nunah chuan maw depression hi a awm ngei ngei tih thei a ni. Thenkhat chuan Lal Isua vangin ah ka lawm khawp mai engmah harsatna ka nei lo, depression ka nei lo an tih hi ka awi a awm thei, a thleng thei, a dik lutuk. Mahse mi tam zawk te hi chuan an harsatna an thup a. Kohhran upa rawngbawltu senior. Mi hrang hrang ka hmachhawn ve zingah lawm taka cancer nih inpawm anga tawng chhuak. Pathian kan au a, Pathian kan ko va, thlarau lam boruak a rit leh churh si a tam lutuk. Vawinia hian cancer kan thlir dan hi a pawimawh ngawih ngawih tih hi ka sawi duh a ni. Chutah chuan cancer chu hei tui kan han ti far a, doctor ka ni lova nia, mithiam ka ni lova, cancer patient ka nihna atanga mawl taka ka ngaihtuahna atanga ka sawi mai a ni. Tui hi far khat leiah han far ila, a far kha a pher ang. Chu chu nia ka hriat, kan doctor ina a sawi dan atanga ka man khawm danah chuan chemo an khai a, kha cancer pherh a kha. Ti hian, tian a khawm a, ti hian, ti hian, tian a awm khawm a, chemo in a ei ral theih natna a awm a, cancer a awm a, mahse tian khawm chiah hian radiation in a chhun hlum a ngai leh a, chutah chuan kha cancer a kha radiation leh chemo in a nuai ral chiah chuan kha cancer pa, kha cancer nu chakna kha hetah a tla hniam tawh. Cancer hrik a awm tawh lo, cancer a thih ngaihna a awm tawh lo. Mahse, a chau ngawih ngawih amah ngei pawhin ka dam chhuak zo lo vang a, mite pawhin a dam chhuak zo lo vang a an ti. Kei ngei pawh kha tun hnuan an sawi leh, ka lo len khan maw kei chuan ka rawn vui nghal che. Min ti tawp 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 hi eng emaw zat an awm a ni. Miten a thia dam zo lovang kan tih, amah ngei pawn ka dam zo tawh lovang a, a ti rum rum thin. Mahse, chutah tak chuan fighting chaw a ei ang a, ei tha a ei ang a, Hetah a rawn tha chhuak leh mai dawn a ni. Chu chu cancer kan thlir dan tur hi a niin ka hria a. Amaherawh chu mi tam tak te chuan chutiang lamin kan hre lo va, kan depression ta ngawih ngawih mai, kan dawngsawng thiam ta lo a ni. Pa pakhat chuan Aizawlah hian an han en a, ka pu cancer niin ka hria, kan khawl a tha lo lutuk a, hetah chuan i cancer in ka hre tlat an ti a. Phaiah kal rawn tia kal ka kan ri far a, tute nge ka hre lo va, khawi ami nge pawh ka hre lo va, inveng ami a lo nih tak hlauh pawhin diriamna, nuihsawhna eng emaw a ni lo. Cancer te rilru inhriatfiah nan ka duh mai ni, Pathian ropuina tur zawkin. Chutah chuanin leh kar khat chhung ri far an buaipui a. Kal kal kat kal hma khan chumi chhung chuan in entir a, ama ke a kal tho tho a kha cancer i ni an an tih chiah tlai atang chuan zanah an mu thei lo nghal a, chaw te kha maw buh hawp lo chu a ei thei lo nghal a, kar khat chhung khan tang kham a ngai a, buh hawp a ring a, an inthiar tur te a zak lehlam lehlam an dawm a tikhan. An pawihsawm nasa lutuk tawh. Mahse langin hun a rawn kal ta, Calcutta an zu thleng thla, an test a, an test, an test a, cancer a ni leh lo tih kha an hmu ta zel a, a tawpa result hi a pawimawh ber tur a ni. Chu erawh chu chawhnu dar khata lam tur a ni. A fanu kha a va kal ta a, a rawn hawng chiah chu a zingah pawh a pa chu Buhawp a la ring a, an la tang kham ngar ngar a tlaivarin a inthiar tur pawh zakah an la dawm tah chiah chuan dar khat an ni a, a fanuin a result a rawn hawn chiah, an lut chiah room a, ka pa ka pa a lawmawm lutuk, i cancer leh lo, i cancer leh lo an an ti chu an. lawm lutuk a, an inkuah a, an hlim em em a ni. Chutah an nui an ral chiah chu chu pa chuan, Mambawih, vawiin tlai chu ka bazar ve thei tawh ang a, a ti nghal. Kan hrethiam em? Chu cancer i ni an tih chuan helai kha a delh ta ngawih ngawih mai ni chu. Chu tak chu Rebecca Brown-in kan hospital-ah cancer vite Setanan a nghaisa hlum a ti ta, depression hi Setana hnathawh a lo ni reng mai tih kha a chiang tak i hle in ka hria a. Amaherawh chu depression hi a zahthlak loh tih ka sawi duh a ni. Job-a kha a depression nasa lutuk. Lal Davida depression nasa lutuk. Tuna kan Bible chang chhiar pawh Lal Davida depression au la a nih kha. Amah Isua nge pawh Gethsemane huanah ka lungngaihna hi maw thihna khawp hial a ni an tih te kha depression a ni. Zaninah hian heng hi mi zawng zawng chungah a thleng thei tih ka sawi duh a. I chungah a thleng thei a. Kei pawh rawngbawltu ka ni, revival speaker ka ni thin. Ka nih tawh loh hnu thleng pawhin ti hian thusawiin ka la kal. Mahse he cancer hi chuan depression hmunah hi chuan min hnuk lut ve chiang a ni. Vawinia hian depression awmzia Miten kan nei a, mi tu pawhin kan nei a, kan nei thei a. Mahse, khawvel mite depression te, Pathian mite depression te a inang miah lo. Khawvel mite chuan an depression tih reh nan zu te, drugs te, sex te, A ti rehna tur, a tih rehna tur an zawng a, an tlan thin. Mahse chung chuan thlamuanna lungawina ni lovin a aia beidawn leh zual zawkna ah a hnuk lut ta a nih chu. A aia puiah a hruai lut ta. Chutah tak chuan a thuk tual tual a, a dam tlak ka ni lo. Ka tan damin awmzia a awm lo ve tiin beidawnna thihna chuan a man ta thin a ni. Pathian mite depression ve thung erawh chu harsa mah se an beidawnna zawng zawng nen Lalpa ah an tlu lut ta a. Pathian ah an tlu lut ta a, chuta Pathianin an harsatna hmun atanga Lalpa ropuina lo lang ah chuan lawmna mak tak mai thinlunga ka neih hi Isua min pek a ni, an ti thei ta a ni. Vawinia hian Kohhrana mi a tam zawk te hi Isua thisen ina hlimna a pek ni lo. Isua kraws atanga thlamuanna chang lo. Kan in leh lo te, kan sum leh pai lak lu leh kan materials tena thlamuanna min pek chawp mai mai a Kohhrana mi nghet anga lang hi kan tam hian ka hre tlat. Chumi ni avang chuan zaninah hian heng thil te hi i hnenah a lo thleng thei a. Harsa deuh mahse Pathian mite chuan Pathian an tlu lut a, Pathian an beisei. Aw ka nunna, engatinge i kun reng? Engah nge i kun reng? Ka chhungah hian engatinge i buai? Pathian beisei rawh. Zaninah hian thalai teh u, beiseina nen Krista i pan ang u. Beiseina nen Krista i hnaih ang u. Heti hian ngaihtuah teh ang. Zaninah hian a ruihhloin a ti buai che em? Ka kalsan thei lo i tih te khan a lo ti na che em? Hemi hi chu ngaihzawn ka duh lo, hemi nena inkawp hi ka duh lo, sual lam kawngah min hruai min hruai i kalsan thei si lo, lungngaihna kha Hna i zawnga i hmu thei si lo a, i thiamna chu hetah mahse i thiamna hmanna tur hna i nei bawk si lo. Zaninah hian unaute u, chutiang anga rilruna leh hrehawm te kawng hrang hrang eng emaw avanga hrehawm tuar i ni maithei. Mahse ka sawi duh chu Pathian beisei rawh tih hi ka hrilh duh che chu a ni. Mi tam tak chuan chung harsatna an an han dawn chuan engatinge kei kher kher, engatinge kei kher kher an ti ta thin. Engatinge kei kher kher hi i nihna i chunga thleng kha i inpawm a ngai, kan inpawm ngam a ngai. Cancer vei ten cancer an nih an inpawm chiahna hmunah damna a awm thin. Chu chu ka hmuh dan a ni. Miin cancer a rawn vei ta, chhandamna ropui tak chang turin misual ka ni tih kan inpawm a ngai ang hian cancer laka dam tur chuan maw huaisen taka fight tur chuan cancer kan nih kan inpawm a ngai tlat. Chutiang chiah chuan zanina i harsatna, i lungngaihna, i hreawmna khang zawng zawnga Lalpa hnathawh lo lang tur chuan maw i inpawm a ngai. Engati nge kei kher kher hi le ti suh. Chu chu mahni inpawm thei lo te hi ngaihtuahna dik lo a ni. Pathian thu chuan engkim in ta a ti a, engkim in ta tih chuan i chanvo hi a ni thei. A va rapthlak em tiraw, kan chhak lawkah chuan chhungkua in an mang ti tih mai. Nikumah em ni kha Fakte te pafa motor accident in tuiah an tla. Mi ta tur a ni bik lo. Kan ta tur hi a awm a ni. Hei aia rapthlak pawh hi kan chungah a lo la thleng ang. Engkim in ta a ti. Kei ngei pawh hi maw mei zu mite cancer ka vei a. Kan naupan lai ti ve khang la ngela primary school kan la kal vel laia kan thenawm a iskut hnah ro kan exercise bu pawtthla a kan zial vel bak iskut hnah ro kan zial a kan zuk bak meizial hi ka zu lo. Mahse meizu mite cancer chu ka chungah thleng tlat tlat mai ni. Vanduai ka inti lova ka nihna kha ka pawm mai a ni. Chu ka nihna atang chuan engtin nge ka fight ang tih kha ka tan lakna chu a ni mai. Khemaw kan han khai a, Lalpa a far tin hian ka taksa ah malsawm la. Ka cancer zawng zawng te hi he khemaw hian met mit vek rawh se, ka rilruin ka tawngtai thin. Min han hem a, chet miah loh tur a nia, hmai kha ti hian mask an tian tawn bet a. Tah khan har ber zawk chu chil lem hi ni. Chil lem kha a ngai thin a, chil lem tur a ni si lo. Tah chuan ti hian ka awm a, ka tawngtai ngar ngar. Lalpa ka aw bawm min ven sak la, ka chil bawm hi min ven sak ang che. Pathian ka au mawlh mawlh. Vawinia hian Kohhran ho tawngtaina leh Chu ka tawngtaina chu Lalpan a hria a niin ka hria. Chutah chuan min hemna te, khemaw avang te ka ka chhung a dur vek. Ka lei hi ka ti hre thei lo va, ka tawng thei lo a ni. Ka nuin ka tawng a hre thei tawh lo. Ka tawng ri chhuak tur tha ka nei tawh bawk lo. Ka in ka ei zel loh chuan khemaw leh radiation la turin ka taksa a fit thei dawn lo. Chil ka lem a, ka mittui a tla zawih zawih tawh a. Tah chuan na men lovin ka hmang ang tawh a, a na ka tuar tawh a ni, ka ka chhung na kha. Nimahsela, chutiang anga ei lova ka awm reng chuan ka taksa a tha dawn si lo. Kan nuin Surajo fiante khat Bonute nen a rawn chawk kawi a. Ei nuam tawk tawh tur a ni ang a, a tih hi kei chuan Bonute ka lo leih leh a, ka lo chawk kawi leh a. Thirfian te in hetah ka dang a, ka kam sir a no lai, a a durh ve lo laiah hian a luanin ka luan luh tir ta a. Sawrazo fian te khat kha ka puarpui nalh nalh a nih chu. Thalai te u ka sawi chhuah chhan chu khatiang ang khawpa ka fight theihna chhan chu ka cancer kha ka inpawm vang a ni. Zaninah hian harsatna, lungngaihna, hrehawmna, manganna eng pawh i chunga lo thleng hi Inpawm ve tawp rawh. Chumi atang chuan Pathian hi i beisei anga, Lalpa ropuina hi a lo lang ang. Pathian hian min tih hrehawm te, min tih nat leh zual te hi a tum reng reng lo. Zaninah hian nu leh pa sun tawh, u leh nau te sun tawh, harsatna tawk lo kan awm lo maithei. Tihian ka ngaihtuah thin. I lungngaihna te, i hrehawmna te, biakina i inkhawm peih lohna te, i tawngtai peih loh thinna te kha ngun takin an ngaihtuah teh. Eng hi nge ni ang aw? WhatsApp ah khan an rawn sawi a. Ka chhinchhiah ta, contractor hausa tak mai hian inchhawng sang tak atangin leia a labour hnathawk kha a zuk ko thin a, chumi zuk ko chu a hre thei si lo. Tah chuan cheng sawm a phawrh a, a thlak thla a, chu pa chuan a hmu ve leh a hawi vut vut a, a hawi vut vut a, cheng sawm chu la a ak ta mai a, a kotu lam a hawi chuang lo. Nakinah chuan cheng sawm a la leh a, a thlak leh a, a hmang bawkin a hmu ve leh, a hawi vut vut a, a hawi vut vut a, a ak a, a chhar a ak leh mai a. Nakinah chuanin le lung a la a, rora a nih ka ring a, chu chuan a zuk vawm ta, vawm fuh chu tum ang. A lu ah tak mai hian a vawm fuh ta, chu veleh chuan awi a tih leh chung lam hawi an rual ta. Chutah chiah mai chuan a kotu a pu kha a han hmu ta nih chu. Vawinia hian Pathianin min tih mang an te, min tih hrehawm te, min tih nat leh zual te hi Pathian hian a tum a ni lo. Vawinia hian heti zawng hian han sawi teh ang, Malsawmna dawnga hlim taka nun pangngaia kan awm hian khawvel ropuina te, khawvel hlimna te hi a bengchheng em mai a, min kotu hi min kohna aw kan hre thei lo a ni. I past life ka hre lo va, tuna i nun mek ka hre lo va. Lo in ngaihtuah teh, Revival Speaker ka ni a, rawng ka bawl mawlh mawlh lai khan Pathian hnathawh ka rawngbawlna hmunah hian ka hmu thin, ka hmuh thinna kohhran hi chu a awm ve tho mai. Mahse, chuti mek lai chuan ka Pathian thusawi len hian lithuk sangha lian a man ve phak lovin ka hre thin a ni. Chutah chuan kan ka khua hi a har tlat. Ka thianten an rawngbawlna chanchin an sawi a, lithuk sanga an man a, misual tak tak te, mi fel lo tak tak te, kohhran atanga hla tak tak te an an hui lut a, piantharna chhandamna an rawngbawlna an chang thin a ni tih te kan han hria, ka awt ve thin a ni. Chutiang ang laia an han sawi a, ka thinlung a lo awm chu, chung ka thiante anga rawngbawlna Pathian thu thuk sawi theih te, Pathian thu sang tak mai te, Pathian thu lei ril tak mai te sawi ve chakna hian ka khat thin a. Aw, engatinge zu ngawl ka lo vei hmasak loh le? Engatinge drugs ngawl hi ka lo vei hmasak loh le? hi ka ti thin. Ka awt ngawih ngawih thin. Amaherawh chu le Pathian hian cancer natna heti hian kan nei ta a. Chu cancer natna sangni leh 70 ah kha chuan eng han ti rual ka la ni lo va. Sangni leh 18 vel 19 ah te pawh chuti takin ka ropui lo a ni, ka taksa kha a la Pangngai tha lo a ni. Amah erawh chu chutiang ang hunah te chuan eng eng emaw YouTube ah te thei leh thei lova ka thusawi te, mawi leh mawi lo pawh ngaihtuah lova ka zai te, lockdown a rawn thleng a, lockdown laia thi te kha Covid avanga thi te ka lainat lutuk a, awm hmunah hian ka lo ṭahpui a, ka mittui a luang zawih zawih ṭhin. Chung mite tan chuan tiin hla te kan tia kan han sa a, lockdown khawr chhung te pual te kan ti ve a, khanga ka zai te kha a mawi miah lo, ka aw kha chher chhe chhuai a ngaihawm a ni lo. Mahse, chung atanga ka phone number min rawn dil tu te, chung atanga min rawn bia a min rawn phone tu te, Chutiang ang atanga ka ngaihtuah chuan lithuk sangha hi a man ve ta a ni awm mang e aw ka ti ta. Vawinia hian thalai te u, Pathian ropuina kan hmuhna tur hi kan dai a ngai a, Pathian ropuina kan hmuh theihna turin nun ngil pangngai mar pet pet a lo tawk lo fo hi a lo ni. Chumi ni vang chuan zaninah hian thalai teh u, zanina i nun kha, i harsatna kha, i hrehawmna kha Lalpa i hmuh chian leh zualna tur a ni tih kha ka hrilh duh che a ni. Matric exam fail kan awm em? A, la KTP em em lo ang a, a, 12. Fail kan awm em? A zirna dangah pawh aniang a, hlawhtlinna nei lo te pawh kan awm em? Vawiin ni aiin heng zawng zawng hi maw Lalpa ropuina tur zawk hi a lo ni. Mahni lawkah chuan khaw pakhata rawng kan bawlnaah inleng ka nei a, ka inleng te khan leng rei bawk si a, choka ah hian nupa pakhat hian An fapa choka ah kil khatah an thutpui ka va hmu thin a, engmah an sawi ve lo va, mahse engmah an sawi ve lo kha enga ti nge ka ti a, tah chuan aah eng nge ni ka inleng ka bul thu te an han hawng ta, chuta an hawn vel en rawn insawn phei a ka bulah. Chutah chuan an ti hian a ti, Pu Biak, kan fapa hi drugs a ti thin a, TNT ah kan dah a, hei a lo chhuak chiah a, zanin chu i hnenah kan rawn kalpui a nih hi, an ti. E, a ni maw? A van tha ve e, Bawiha, ka ti a, kan chibai a, i hmel a tha hle mai a, damdawi tih loh chu hmel thatna a lo ni hi te ka tia tikhan fiamthu nen kan thawh phawt a, kan han ti ti ta, chuta ka ngaihtuah ngai reng reng loh. Ka rilru a pawh awm ngai reng reng lo. Lalpan min pek a ni ang a, ka tih tak. Ka hawn nu thleng pawh a, zanin thleng pawh a, chu thu chu dik a ka hriat tak chu hei hi a ni. Rawng ka bawl lai khan drugs addict nih te ka chak hial a. Aw, revival speaker a ka awm lai khan zungawl vei piangthar nih te kha ka awt ta ngawih ngawih mai a. Chutiang chiah chuan chu tlangval hnenah chuan ka sawi ta, Tlangval! Drugs i dam chhunga drugs addict ni tur hian Lalpan a siam lo ang che. Pathian hian drugs addict a thi turin a ti lo ang che. Pathian chuan nun min pek a duh sin. Nun nei lo pawh nun min pek a duh a. Khawvelin a ten em em an thisen zawmpui te pawh daipawnah an hnawt chhuak a. Phar te kha Lal Isua chuan a khawih a, a dik a, an lo dam ta asin. Pathiani chuan nun min pek a tum a, Zaira fanu kha khuma a ruang an zalh tawh hnuah pawh nun a pe a dam leh asin. Chu chawval a ni lo, Lazara ni li lai thlan a awm tawh kha Lalpan a kai tho leh. Pathiani chuan nun min pek a duh a, nunna min pek a duh a, nun nei tur hian min min duh a ni. Chumi nun kan neihna tur atan chuan tuma tana tuma ban phak lo hi Isua hi a ni ngai lo. Mitdel rethei lutuk Bartimaia kawngsira kut dawh khan Lal Isua'n kawngpui a rawn zuah a, chutah chuan Farisaite, lehkha ziaktute, mi ropui tak takte amah ngaisang em em tu mipui tam takin An zui hut hut lai khan, Isu, Davida fapa, mi khawngaih rawh. Mitdel Bartimaian Lalpa an auh chuan Lalpan a hre phak asin. Khawvelin a kan muhsit kut dawh te pawhin Lalpa an au phak a nih chuan engah nge Pathian hi i auh ei ve phak lo ang? Vawiin nia hian Lalpa rawng i bawlna tur atana Lalpan hei hi dai la, Mi hmu fiah anga ka rawng hi bawl rawh a ti na che nih kha. Chu chu ni zaninah hian thalai te u ka sawi duh chu. Nula tlangvalna lamah humsual i lo dai tawh em? Tunah khan tlangval ang takin a tawngmawi lovah ngai lo teng aw, pathlawi i lo ni tawh em? Nula ni si hian mi tena an ngaihnep riau nia inhriain nuthlawi te hi lo ni tawh em? Mahse zaninah hian maw tumah beidawng suh u. Khang hmang khan, khami nun hmang khan Lalpa rawngbâwl turin Pathian hian min duh a lo ni zawk. Vawinia hian ka dai ram atang lo chuan engmah hi ka hre lo, dai hi ka ngah lo. Nimahsela maw he natna ka lo nei ve atang hian depression awmzia ka hrethiam a, lungngaihna awmzia ka hrethiam a, Isua Krista thisen awmzia ka hrethiam a. Vawiinnia hian he cancer hian eng angin nge min la tihbuai zel dawn ka hre lo. Nimahsela ka chhungah van la la mut chuan a lo tawk reng mai. Isua hi i neih chuan engkim i nei a lo ni. Thalai te u, kan tunlai khawvelah hian kan a eng nge ni? Tlangval thenkhat Pathian thu tui deuh a rawn sawi teh. Nula thenkhat tui deuha Pathian thu rawn sawi te hi an awm thin. Chumi ka zawh te chuan in veng ai KTP ve em ka ti. I maw ka pu, kan veng KTP ah hetiang sawipui thei an awm lo an ti zel mai kha a chhan ka hre lo a ni. Thalai te u, i inngaihtuah chiang teh ang u. Isua Krista Bible ai hian kan make up te hi kan lo dah ropui ni lo maw? Isua Krista Bible ai hian maw kan phone te hi kan lo dah ropui ni lo maw? Heng phone atang te hian Bible thu a chhiar theih kan ti a. Ni e, mahse maw hei hi ni Lalpa thawk phum chu ni. Thalai te u, thlarava nung chunga chhan Lalpa rawngbâwl tur chuan maw Bible ah hian i kir leh ang u. Bible hi i keu ang u. Bible hi i chhiar ang u. Zaninah hian chu chu kan ram hian a mamawhin ka hria. Heti hian kan sawi leh lawk, i bialnu, i bialpa khan a ban che a, umm, ka depress kan han ti a. Ngaihtuah chian a ngai ti rawh u. Pasal nei hi pawng pawh hmanhmawh suh u. Tlai tum tur a ni lo, hmanhmawh loh tur. Tlai erawh chu tlai loh tur. Pathian thu thu a ni. Kei pawh nihna takah chuan nupui ka zawng hleinem, min zawng alawm. Hei nuam ve em. Upa Rama ten an zawm nasat khat khat nen. Hei kan nu hian a ti thin a, ka ngei thei lutuk a. Pasal hi zawng leh ta ila chu hmelah ka zawng tawh lovang. Ka awih lo e, hlawh pha dawn lo che lutuk. Le, ka la ti tawp dawn lo nia. A vawi 23 naah chuan sei dawn lutuk. Kan inngaihzawn lai hian maw kan in nupui pasal chei ve ringawt a, a dik lo, kan inzawng. Hemi lai hi chuan duh duh in then theih, mahse in chik ang u. Hei ka nupui tlak a ni em? Ka nupui chi a ni em? Nupui a neih thei a ni em? Hei ka pasal a neih chi a ni em? Pasal chi a ni em? Sum a thawh chhuah avanga pasal atana tha a ni reng reng lo. Mahni lawkah niminah kan thiante an inthen ringawt. Ka lainat khawp mai. Enge chhan? A hmeichhia chuan an veng KTP ah ngaihzawng a nei reng. Mahse chu pa chu a lo lang ta a, a ngaihzawng pangai kalsanin a hlawh a tam zawk a, a va pan. Fa pakhat an nei tawk an inthen leh ringawt. Zaninah hian thalai teh u. Pathian nena dil chi nupui pasal tur hi hei hi pawimawh lutuk. Nakinah i lungngaihna tur hi maw tunah hian i hun hmang tha ang che. Nakinah i depress na tur kha tuna i hun hman that hian awmzia a nei dawn. Kan bialnu kan bialpa te hi Nget lutuk kan ni lo tih hi inhriat sa a tha. Kan la inzawng mek. Mi thenkhat chutiang anga beidawnga lo kal an awm. Chung mite chu ti hian ka lo ti fawk thin. A then ang che chu i ta a la ni hleinem ka ti thin. Kan ta a la ni lo. A kalsan tawh te chuan um um suh, um tlak a ni lo tih hi hriat tur. Mipa tan pawh, hmeichhe tan pawh. Min duh lova min kalsan tawh chu tu chu um um loh tur WhatsApp ah khan an rawn ti leh a, a tha hi ka van ti tak. A bial pahlui khan hey i dam em? a rawn ti a, a hmeichhia khan aw dam e, i dam zawk em? Awhaw, i la dam alawm. I tel lo chuan ka dam zo lovang kha ti sia a ti. An tel lo hian e kan lo dam zo lutuk. A ai tha zawk kan neihna tur atana a tha lo Lalpan min laksak zawk a lo nia lawm. Chuvang chuan engmah hi worry tur pawh a lo ni lo. A tha zawk kan neihna tur kha a lo la ni reng mai. I ta tur ngei Lalpa pek che chu maw? I tawn hunah chuan a kalsan tawh ngai lo ang che. Hei, kei pawh tlangval ve thin ka nia, nula kha ka rim a, hetia ka lan ang hi ni lova, hetia ka zei ang hi ni lo. Nula kan rim reng reng hi a, hei KTP ah te khanin ka inhmang ve em em a, bial zaipawl conductor te pawh thiam. lem lo tak chung te khan ka ni ve a. Chutah te chuan veng dangah bial chhungah nula kan rim a, KTP a kan han ral khat hmelhriat te kha. Tah chuan awi ULB in lo leng elo van lawmawm em em ti khan a nu te nen lo inkawm ru aw kan chhuak lawk thin tia min chhuahsan daih che. An nu leh pa te ah chuan ka tlan a, mahse nula ah ka tlan a ngai lo ni. A va hrehawm tak e aw, a kan in ang hrim hrim ang. A ka rin dan a nia, ka rin dan hi dup duh ang reng phian a. Mahse maw khang ang nula te kha Min duh lova engah mah min ngai lo tute khan an duh a zei em a ni, ka hmangaih em a ni tiin khang mite kha an va pan ta a, pasalah an va nei a. Fa pakhat, a then chu pahnihte nei khan nula in an rawn lan leh a, in lamah an rawn haw leh a. Khawlaia mi nulaina an lan tawh hnu min duh lotu an fate pahnihte pakhatte rawn kai a rawn kal han tawh vel hi chu nuam ve tak chu a ni. Chuvang chuan a kalsan che a nih chuan kaltir rawh, um um suh. Ka bei a dawng. Chutiang khatiang depress engah mah chutiangah chuan ngaih loh tur a ni. An tel lo hian kan dam zo em mai, buai loh tur a ni. I ngaihtuahna i hman dik kha a ngai. Nakina kan buai lohna turin maw kan kawppui te hi tuna kan thlan fuh a ngai. Hei a upa Mahmuna te bawk hi nupui a nei fuh lutuk. An fate kan hmuh chu an lo lian em em tawh mai a. An nu an lo chen vek tawh. Fa nei lian hma tur chuan nupui lian tak nei duh loh tur. Thil an man ta. A va han nuam e aw. Umm englai nge ka sawi kha. Tlangval hman lutuk te hi maw? Awl lutuk, hman lutuk te hi maw? Ngaihsan tur pawh ni lo. KTP a a an an inhmang thlarau lamah enge an dinhmun tih hi chik ro. Chuti ni lo chuan maw nupui an nei a rei lo te a, zu in leh mai mai KTP active member hi an tam lutuk nula te u a rukin ka hrilh cheu ni chu. Tin, KTP member nula tha tak ang a lang. Mahse, khawimaw lai thim rek rek chingah chinah chuan maw mipa ngam sar mai te an awm a, khang mipa ngam sar te kha maw biakin chhunga tiam tlate tih hnuah hian maw hmun dangah hian midang hi kan hriat loh hian an ngam sar duh thin khawp mai an tia lawm. Chuvang chuan vawiin nia min duh lo aniang a, kuah pawh kuah theih loh. I tih te hi an lo tha zawk hial dawn a lo ni. Chuvang chuan a sawi tur hi va tam em? Thumha pawh ka la sawi zo lo a nia. Nula leh tlangval ngaihzawng lama up to date em em. Mahse mahni inchhunga engmah ni lo. Pathian thu lama engmah ni lo, Pathian thu a hriat lo zia pawh chhuang taka nui har a har chunga sawi thin te hi kawppui atan chuan beisei duh suh. Nula a hmel han en reng reng pawh a. Engte vaka ropui lova i ngaih pawh kha maw? Pathian a ṭih tlat a nih chuan eizawnna nei miah lova innei pawh ni ula Lalpan in ngei hi a phal chuang lo ang. Chuvang chuan a. Kha kha a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan zaninah hian eng depression nge, eng harsatna nge, Pu Hrekiman depression an tih ang te hi kan han phak lo a ni maithei. Mahse chu lungngaihna chu maw, nangmah a hrehawmna te, nangmah a thawpikna te kha zep suh, up suh. Kha kha sawi chhuak thin rawh. Nu pakhat chu maw a pasalin a then a, Champhai atangin an rawn chhuk a, a rilru na ngawih ngawih mai chu rilru na ngawih ngawih chu a rawn tlan a. A nihna takah chuan a harsatna sawi kha ti ngaihna ka hriat loh avangin phone ah hi chuan a har em mai a kan ti a, tih tawp ka duh vang a ni. Mahse. Ka lo kal ang aw tia rawn kal ta nghal mai bawk sia, tlanchhiat theih tawh lo. A harsatna khan sawi char char a kei khan umm ka tia, a chang leh ehe te ka lo tia tikhan a chang leh a ni maw te ka lo tia, a ka be hnuaiah khan e ka lo thle ve ve mai mai, darkar khat vel a sawi a, a sawi char char laiin awii ka lo kal lovang tih ka hlau e ka thawl hawk mai a ni tia. Enge thawlna? Engmah ka hrilh lo a thawlna tur kha a insawi ving vek alawm. Chuvang chuan maw nangmah kha i pik riau mai awm chuan darthlalang hmaah kal rawh. Upa te hnena i sawi ngam si lo, KTP hruaitu te hnena i sawi ngam si lo chuan darthlalang hmaah khan awm la, darthlalanga i hmuh kha maw an khum la, i harsatna kha hrilh mawlh mawlh rawh. Na chhawkna nih chu. A tha lutuk chu chu kei pawhin ka hrilh mawlh mawlh mai ni. Vawzanina hian unaute u, engkim mai hi i ngaihtuahna ah a innghat. I ngaihtuahna ah a innghat vek. Chuvang chuan i nun kal chho zel tur te, ah i hun kal chho zel tur te, Pathian nena in inkar, Pathian nena inkar a theih loh i tih te kha maw? Pathian au tak tak tute tan chuan theih loh hi a lo awm reng reng lo. Cancer vei Putar hnenah hian Zemabawkah cancer te runah sawn ka pu an hem mek che tiraw ka ti a, aw hem mek a tawng tawk tawk engzah nge la neih te vawi li vawi li vawi 30 tura vawi li la neih chu helai hi maw an na lutuk tawh tawng thei tawh lo chutah chuanin e ka pu i nat vang lai tak a vawr tawh kha bak kha i nat belh tawh dawn lo mahse a nat vang lai tak a nih kha thil i ei thei em ka ti a ei thei tawh lo a ti a. A rawn tawng ṭuk ṭuk. A fanu lah chuan tingaina a hre tawh lo, a pa kha tah chuan a bulah hian a vainu ṭhut a, a kut a kuang kuah a, a pa a chau lai kha a en ngawih ngawih mai, tingaina a hre tawh lo, a chau lutuk. Chutah tak mai chuan, Ka pu, thil ei thei tawh lo vang tiraw? Ka ei thei tawh lo. E, ka pu i dam a ngai nia aw, cancer damdawiah chuan chemo leh radiation bak a awm lo va, a dawt leh chu chaw a ni tawh mai. I ei ngei ngei ngai, i dam a ngai. Kum engzah ngei nih? Tiah kum 86 a tin ka hria. E, ka pu i la naupang lutuk, cancer vei turin maw i la naupang lutuk, i la tuar chhuak thei ka ti a. Aa, tikhan a rawn a lu hi a rawn inher ṭawk ṭawk a. Ka pu, nupui i la nei em? Nei tawh lo. E, a ni maw? I dam a ngai? Chuti chu i chaw kha maw ka ei thei tawh lo i tih chuan i luak a chhuak nghal ang. Mahse hei ka ei zo vek dawn i tih chuan i ei zo vek ang. Ka ei zo vek dawn i tih chuan i ei zo vek ang. Chuvang chuan i rilru kha a ni, ka pu i dam a ngai, lungleiah ka lo kal ang a, ngaihzawng kan la zawng hman kan ti chu nui ta vur vur. A tuk tuk leh ka va kal leh a, khumah hian a lo thu a, min lo hui a, a aw la ring thei lo a, ka pu i sawi kha dik chiah, ka ei thei lo amaw ka tih kha maw, ka lo ei thei lutuk, lo ei teuh teuh tawh mai kha lo nia chaw kha. Mu tawh lovin a thutin a lo thu. A tuk tuk leh committee turin ka va kal leh. Chutah chuan leh pawnah nilum a lo ai a, exer ka la lo ti. Eh, ngaihzawng neih chu la duh khawp. Engkim mai hi kan rilru a ni. Zaninah hian thalai duhawm tak tak teh u, i rilru kha veng rawh. I rilru tak kha i ven tur a ni. Chuvang chuan tun ang lai hunah hian maw, Thi hi har tawh lo, an mu a, an thi ringawt. Zanah thutthlengah an mu a, an thi tho bawk a. Thi hi a van har lo tak em. Kan veng nula chu tlai dar li velah chhunah insekrek engkim a thawk. Tlai dar li velah chuan khawi nge a kan han ka nuam lo riau. Engtin emaw ni ka awm, Greenwood ah ka zuk en in entir teh ang a tia. Zan dar riat a lo rik chuan Zualko tlangau, YMA tlangau a rawn au ta rawih rawih mai. Engtik ah nge ni kha Khatla South upa pawh chhuna a feh a, tlai daruk, tlai daruk ah chuan eng nge ni hospital ah taxi tengin ama ke ngeiin hospital chhungah a la lut. Mahse daruk leh chanve an lo rik chiah chuan YMA tlangau in zanin hi lumen tur a rawn ti nghal ringawt. Zanina hian i nun kha engchen nge? Engchen hian nge i tum ram kha tisa lama i tum thin kha i thleng phak ang em? Zanina hian Pathian beisei rawh. Pathianah hian rinna nghah tur. Pathian chauh lo chu innghahna tur dang kan nei lo. Heti hian ngaihtuah teh. Mihringin tumah chhuang suh se, he tisa mi nun hi maw chhuan tlak a awm lo. He khawvelah hian kan taksa hi chhuan tlak a awm lo. Cancer te pawh kan han sawi thin a, doctor thiamna te nasa lutuk, super specialist te an ropui lutuk. Mahse maw, he cancer lakah te, heng natna lakah te, heng mihring nun lakah te hian heng doctor te hi i ai chuan Lalpa in nghah hi a ropui zawk. Zanin ah hian unaute u, Pathian hi a awm lo emaw i lo ti ve palh ang tih ka hlau thin. Ni e, kei pawh ka felna hmangin ka KTP a fel tak a ni. Revival a ka awm laia miten min sawi thin chu, Nangni ti min danglam an ti. Enge nangni chu in thusawi na ka fel lai chuan ti hi tia. Midang reng reng speaker chuan kan sual lai chuan an ti a, nang chuan ka fel lai chuan i ti thung a, a ti. Ni e, khang ka felna te kha Lalpa vang a ni lo va, ka thatna te kha Krista vang a ni lo va, ka KTP na te kha Krista thisin ina a hruai ka ni lo va, Lalpan min hriatpui lo va ni ka ti thin. Zanin ah hian unaute u, Ngun takin i ngaihtuah teng u, kan nun hi maw a tlo lo. Chutiang anga ka KTP lai chuan Pathian i awm angem tih hi ka ngaihtuah fo. Mahse, Sangni leh 70 September chu chu khemaw ka khai nunung ber dawttu in kan thleng chiah mai chu le. Ka khua sik ta. Ka chau ta ngawih ngawih mai a, meng tur ka awm ta lo. Zan dar riat kan hawn kan hawn zanah ka khua sik a, a zan dar riatah hospital ah min dah. Chutah chuanin leh ka thisen var an an test mai chu zariat a lo ni chauh mai. Chutah chuan ka chau em em mai a, thisen var up na turin ka dulah an an jection a, zasariah an tla thla leh a. Chutah tawh chuan maw dang angin ka awm tawh. Min hnuchhiah ang ang khan ka awm tawh. Khumah hian ka ban a uai thla nih chuan dah chho turin tha ka nei tawh lo. Chutiang ang laia ka awm lai chuan ka thlarau hian ka taksa a chhuahsan em ka hre lo. Mahse hei hi erawh chu ka hriat chhun a ni. Hmun hmun rem em maiah hian ka awm a. Chutah chuan thil engkim mai hi a fiah vek mai si a. Chutah chuan, A, a eng nuam em em mai a, khawi nge? ka ti a, chung lamah ni ka zawng a, mahse eng reng reng a awm lo. Chutah chuan maw, thih ka hlauh chhan em em ka nupui leh ka fate, ka thinlungah hian an awm tawh lo. Ka awh thin te, ka chak thin te, Engmah hian ka thinlung hi a tibuai tawh lo va, a hahdam ngawih ngawih, a nuam ngawih ngawih, ka khawvel hi a bo tawh. Ka khawvel zawng zawng hi tihbovin a awm tawh. Mahse maw, chung zawng zawnga min tinuamtu chu a hmel ka hmu lo va, mahse ka hnenah hian a awm tih ka hria a, chu chu ka feel a ni. Chu erawh chu Isua hi a ni. Zanin ah hian unau, engtik ni emaw chuan i chhuan em em, i taksa atang khan i thlarau hian a chhuahsan dawn che. I hmel a tha a, i pian a tha a, in hausa a ni maithei. Mahse i thlarau hian i taksa a chhuahsan ni ah chuan chu Isua chu i hnenah a awm ve ngem. He khawvela kan nun ropui leh ropui lo hi e a lo pawimawh ber lo. Kan thihnu-a min chhawmtu tur A hi a lo pawimawh ber zawk. Chumi ni vang chuan zaninah hian ngaihtuahna dik i nei a, Pathiana innghahna i lo nei a, Krista Pathian beiseina i lo nei hi i tan a pawimawh ber. He 350 project ah hian unaute u, in hnenah hian chah tur ropui leh pawimawh chu ka nei lo. Cancer ka nihna atanga ka sawi duh ber chu I nunna kha tlo dawn lo, engkim in ta, mite nun a thleng thin hi i nen a la thleng dawn a, i thlarau hian i taksa a la chhuahsan ve dawn avangin Pathian beisei rawh, chu Pathianah chauh chuan awm rawh tiin zaninah hian in hnenah Pathian beisei turin Pathianin in zavai atan malsawm sak theuh cheu rawh se.